Chi bai vek ule vo ina kan en how tur chu leave letter zia dan ani a leave letter zia hi mi tam tak tan chuan thil ol sam tak ani mai theya ama ero chu chen khat tan chuan thil har sa le hupur ani theya chuwang chuanin mihring te kanin anglawa kan lo thiam lo pal ani pon in thla shun na tura lawa ama ero chu thiam tum hi a tha kan thiam lo te kan ti thei lo te thiam tum emo ti thei tum hi mi changkang zia ani leave letter kan zia hianin thil poimo tam tak sha tura oma chung zinga chuan tamlo te kan ron soi lang anga pakhat na a chuanin head of institution emo head of department ne na thon tur ani atang pui chuanin head of institution hi kan ti thina ma se case special deu alo omani chuan head of department po hi kan da thai ani chuan adot le a chuanin head of institution principal ani tang puya lekha kan vathun khanin kan demand turani lawa kan request turani demand ke ti khanin hei hi ka soitum na anya sar chumi chu tiro chumi chu tila chumi chu lo tila chumi chu min grant la ti ni lawin request turania kan request don chuan khongai takin min grant sakla ti angkha request chu ni adot le a chuanin grammar dik man hi apoimo em a college level zirna in sang taka chuanin grammar hi adik nge apoimo ani adot le a chuanin midik tak ne na kan thona poimo a in head of institution kha meichia ni chuan sar ti kha mana moi don lo ni madam mi tiang in head of institution mi pa ni chuan sar meichia ni chuan madam adot le a chuanin I roll number te I semester te I omna department te kha felfai takin izyak langang itar langang leave letter felfai taka zia dan chu kanin shildeu thuak thuaka tuna chuan achip chiar deuin kan lo en lenga aveilam pang kil chung bera khanin I address ton ani va address kan ti khan iwa thon na tur kha izya kang I thon na tur kha principal ani chuan the principal etianga principal va ti ringot kha amoi lawa a principal ti phei ka chu ti mi alo tur ani principal kha in college a pakhat chawa oma chu awang chuanin the principal etiang chuan nuaya I college ming government Aizol college nuai le a I omna khwa in college omna khwa Aizol Mizoram lunglei ai lo kalani chuan the principal government lunglei college lunglei Mizoram khatiang khan toy fel fai takati turania tin institution chen khata chuan headmaster pon lawin ti theya dean pon lawin ti theya khata khan boy lo turnia the dean the headmaster ti mai turani apani na chuan I address zau to a claim te space da olang chuan the date is yak leang I address zo a ida blank anga claim te space ida anga chuan noya date is yakang date zia hi apoimo em a head of institution hi midin mun sang tak ani a chuwang chuan letter kan thon don po hian informal dewa thon tur ni lawa thei pa to pa formal toy fel et ata thei sham hi a tha a tin formal taka kan thon don chuan koma te hi kan da lawanga koma kan da hian atilang informal em a hei hi mitam tak chuanin ani kher lo te pon lo ti theya ma se ngai dan te po tang theya ama ero chu formal taka zia kan du chuan koma hi kan da lo apoimo ani koma kan da kha adik lo chuang lawa ama ero chu formal taka kan da du chuan koma hi ti tel lo shama thani adot le a chuanin mont tha kha a fullin kan ziak zelang full form in kan ziak zelang September ti kha SEPT nilawin a full form in September kan ti topang April kha APR nilawin April a ming pumin kan ziakang chuan date month year format hi a fel fai bera chuwang chuanin kan da apoimo atin DDMMYY format hi kan man tlang lon bera ni wangin kan sha thiam tlang ani bok ani ama sabera chuan date kan ziakanga dota tha
adata kum 10 sept sept 2023 ti te hi alang informal a koma ida phei kha chuan alang informal le zwala September kha aming pumin da thei sham kan tumang entirnan 04 bar 2023 December kha DEC nilawin December aming pumin kan zia kang tin 4,3,2023 ti te kha alang fel file la umai baka college kal to tan chuan college kal lai mek tan chuanin amoi lau a thil hi adik thei ang bera ti hi acha a chutiang ang ai chuan 10.6.23 ti te po hi anal zoka date month year in kara koma kan da hian alang informal a chu mai baka adik lau bokani kan address to a date kan ziak to a tuna chan subject a kan kalang subject zia hi mitam tak tan chuanin thil har sa ani ve thei a subject kan ti hianin SUBJ kan ti lawanga a full form in tha ang bok khan SUBJECT kan da ang tin subject do a khan colon da turania semicolon hi da lau sham kan tumang tin subject hi a full form kher karon ti na chan chu ama sami ang bok khan a formal zoka aza om zok poka tin application subject application kan zia na khan application of leave demo application of leave grammatical error emo spelling mistake a om khanin amoi lawa college kal lai kan ni to chuanin spelling le grammar hi adik thayang ber man kan tum turani entirnan application for leave TMO application to grant leave of absence ti hi adik zo kania hei lo po hi ziadan dang atama hei hi example karon pek thei ani tin subject kan lo jiak zau to a subject do ta khanin letter kan va thon turate kha kan kauna kan zia kang Mizo a letter kan thon chuan kapu TMO kapi kan ti nia sap chong chuan sir TMO madam ti mai kha to ka ama ero chu tlema kan lo extra dewani chuanin respected sir TMO respected madam ti po kha poilawa acha jok hlei kan ti don nge apangana a chuanin letter body ani a kan address to a date kan ziak to a subject kan ziaka kan address ate kha kan va kau to bokani chuan letter taksa kha kan ziakang achung thu berka kan ziana khanin toy fel thei ang berin kan ziakanga kan roll number te kan semester te kan omna department te principalina asha tur poimo kha kan ziakang tin atira ka soi to ang khanin request turania demand re turani lawani chuanin letter kan ziak zawa achan te kan ziaka chumi ni a chuan ka kal theilawa achan chu chumi wang chu ni a khongai takin min hria thiam ka be sei ka roll number chu chumi chu ni a chumi semester a chuan ka oma chumi subject te chu ka la ni te po kan lau ti thaya khami kan zia zo a khanin principal kha lom thu kan shil ang hei hi formal letter a man nge turani lawa leave letter zia nge turpo ni lawa ama ero chu leave letter kan zia principal ne na lom thu kan vashil khanin grant te po kan lau chak om viau mai theni chu baka amoya keima ni kha kan thiam mel ngoi bo ka mi polai tak kan ang pha bokani chuan a parukna a chuan a top khar dan tinia a top khar tur chuan veilam pang noi bera khan leave letter a body kan ziak zau to a hnuaiah khan space kan da dewanga yours sincerely kan tianga kan signature kan penga hnuai le a kan mingpum capital letters in kan da ang chen khat chuanin a top kan kharna a yours sincerely a hnuaiah signature hnuai le a mingpum capital letters a kan zia na a hian hemi hnuai le a hianin roll number semester department te pokha kan lo ziak thaya ama ero chu hei hi ka suggest vak lawa letter body a kan zia kha chuanin letter body an chiar rual khanin an lo chiar kim chang thei do na ikal lo chan te izia a ikal lo
ni te izia a khang anlo chiar pa khanin I roll number I semester le I department I subject lak te pon yang chu kha anlo chiar ve ta a to berai zia chuanin lo hu mai te po om thei ta ama ero chu letter body ai zia kha chuan alang nge nge dona an chiar mai hau lawang chuan a to pa hianin example pahnih karon da a hemi hi atak tak ani lawa hemi hi du chuanin hemi base emo hemi ina akai shwai thei hianin zia thei ani ama se hei hi chu atak tak ni lawin atak ang thei tur ang bera dwan ani tikhanin leave letter zia dan video chu kan lo zo ta der maya he video hi in lo changkai pui nge ka be se ya tin I video a hianin soi mai emo soi swal emo soi dik lo te kalau nei ni chuanin I comment section a khanin lo comment ula criticism te hi don a tha a tin keimani ina kan thiam to sa nia kan shat te po hi lo dik lo theya chuwang chuanin insiam that ve ze langa ya nangni pon insiam thatin nga ya keipo insiam that ka nga ya kan zawa in ma son theu kan tum don ania